Hello. Rental vlog mizo YouTube channel 3 Javain chibai vek ule. Hey kan huang hen vo in chu XUV 3XO kan review do na kan review na chan po comment lama khan review tura ti naka atam ang reng khop mai ka bai se ain chu wang chuan in du than ngei kha vo in chu review karon nei thei don ani video te du thu le sam lo khop maya voice le comment lo vela po amaro chu she thiam na ne na mi lo thir sak le turin kan ngen cheu kan la titir ve ati da te kan la thiam tok lo chu wang chuan mi lo she thiam turin kan ngen le bok cheu ni tiang kan lakwal zar photanga chuan kim chang de lekin ronti comment lama share in miron share le turin kanan ngen le bok chau ni ti hian amala ma tang heng an lo tran le nga ta hian apa ngai ang lawangin Mahindra logo om ta grill hi chu Scorpio tenen khan Scorpio XUV ti temo Bolero tenen khan adang lamna lo om lawa chan ta hian XUV 3XO ti kha lo in zia ka number plate da na tur bel na tur khan ita grill po hi tena hi chu atle lauta thenai chu tle sa ta hian atle hian ati moi le zol ani chon ta hian a huk ani ta motor tan ni ko en hu chon na turang khan ni ta mo chuan headlight kan lo kalanga headlight hi ena hi DRL ani ta daytime running lamp an ta chuan ta hian signal light ka kal hal bok ta chuan ta hian fog light tur ni ta hian fog light om lo chuna kan review hi AX7 X5 zo kan ita alai hall ama model hawa alai hall khani wang khan fog light hi rong kal lo ta chuan light hi projector light amang bok ta hi eng khop mai zana hian mu nom le zol zana tan mit thawak lo tan pon projector light projector man wang hian ta na nuam men mu nuam hi ta hian eng tin mani design aran nei ve dewa a plan top ai chon ati moi khop mai hian chuan asir zong hen ti hian an en le ila akar hi amoi to khop mai alian lawa khop ui chunga po nok don lo ti a shet vek mai ni chung ko family car anga du tan chuan a thaviu tura kan ngai alian lawa parking ate po boina om lu tuk lo tura ngai lang chuan ake kan lo kal lenga ake hi diamond cut alloy wheel an ti le chuan akeleng zong hi 205 65 R16 ani le chuan nake hi seat tayar aron mga athatok viau turanga yani chuan tenai hian plastic ai ron dumboka hi kung engamo kung che pate in pai pal pom theya in pai pala khan hi hian apui do ni timeng mo hi arong pa ngai hi ai hian ron cha awang hian hi hian in taipal engemo akhan a safe don ta ni mo thavia wang chuan side glass a hian ta hian signal light ron om hala hi hian aluk si tinal khop mai chuan aron te sat boka rong hi in adum tle angin aron kala hian aluk su ti dang deu moi khop mai chuan a brake hi disc brake vekani ake pali hian disc brake vek ani top variant atanga niam dar thleng khan a variant niam ber thleng khan disc brake vek ani ti kha kan soilang le bok ni se chuan a hnung hi ti khan langkim deuh hlek khan an ti lang bok ila chuan a hnunga hian ta hian ama saberin Mahindra logo a thar chi kamo haron nom bok ta XUV 3XO ti kharon lang tel bok ta chuan hi chu awai par khan ta hi defogger ni ta chuan ta hen washer kha om bok ta washer ti khan ta tuirom phu chona mo ka khan ta high mount stop lamp man ti ta chuan he ta hian antenna om bok ta sak fin ang ho ka churon mang che lo ni chuan anhung hi alai thi hi ai in zom thei veka ti khan anhung light kan an ti eng china hei an ti moi khop mai luk se ti dang le tuk rengat chuan hei tenai hi anhung light khan ni mai ta hei tenai zong hi tian amoi khop mai luk su ti dang khop mai chuan hian backlight pakhat tho ni ta signal light kha tenai hian akal bok ta chuan ta hian hei
azia chete inaron ti dang le do boka hian alu a plane top mai chuan ati moi le zual em boka ni chuan hian reflector aro in bel bok ta a chuan ta hian number plate bel na kha ni ta a chuan anung reverse camera kata hian om bok ta a chuan adum plane to pati lovin silverin ta hian aron tial le bok ta a plane top ai chuan hian ati moi le do chuan a boot space anung asabom bom kan lo en leang o chuan a boot space hi 364 liter anita a ate lo khop mai apa ngai via wani chungko a zinna a bungrong a de hlek pon a chela wani chuan anung hi ti hian a si ti thon thei mai ta a ti khan bungro a lian tham de hlek khor tur tan anung si tin thonanga ti hian kha khati ti mai khan ta tian azau le zual khop mai almera vel phurdon pon a phur thei don ani chuan ta hian hu ko oma hian engi ke ngoi hian engi chom kan en chinang ta hian a ke spare oma chuan jack ti vel ani om ni thil dang vak om lo chuan anung ti chau do khan khati ti khan ni le mai ai ta lai ti chau le lo nghe chuan anung si da han lo phei le ang ta hian petrol ti ta a petrol le lenzong hi 42 liter ani ta a atem chalo khop mai chuan anung hi kan lo hong nga hon po har lo me nung chuan ta hian rong ni in ron kal ta a chuan ta hian ei tle man ni du ve dewa anung a thuta na kutan ha chan tur kha tle min ti no ve deu ni chuma chuan hei te lai chu avon chan ve lo pakhat ka ni mai ta chuan hei anung a glass up le down na kha ni bok ta a chuan ta hian silver coloring akong ka hon na anon siama chuan ta hian speaker aron da tel bok ani chuan a hnoya hian botol da na le eng mo han da na tur kha om tel bok ani ti hian driver side ta kan lo kalanga chuan driver side ta hin nge om kan lo en chiang le ang anung a te lai hi chu plastic pa ngai ni a chuan te lai hi ron dup le a te lai po hi motor khalpa a te lai du poi motor khalpa a han kut nga chan na na tha em ta chuan hei lok le lok lo na hani ta a chuan te lai hi da thalang control na vel kha ni ta mo chuan hei he teng lai side glass ti mai mo kha side glass control na kha ni ta a hei side glass hi a fault thei vek ani mani in a chunga tang driver side ta changa driver he ta ale lampang side sot lampang side rem lawa overti thin ta koi trong na kha ngai to lo ta te tang hian all samte in hian het zewanga ti khan akum mai don ani kha all sam em mai ni le zwala na chuan hei ta hian thil thade ron om dula thil thade ti mai ang mo chuan hei ta hian plastikin ta hian ron bel sa ni ta hian hi thak khop maya chan chu lut le motor hi lo re hian kan lut kan chuak kan tama arong hi khok thin ani kha arong khok tu ka hi hian veng vek don ta ni mo chuan a si thi a just thil bok ta hi ahung male nung na khani mai ta an chuan hi ati san na patte de net tan pon hi ti hian an metanga an ti sang mai don ani har sa lo mo kan chuan chunga kan lo lut le chinang le zuala na bel chiang le zual de turin ai alang chiang thei tura ngai la chuan ta hian start stop button om bok ta a chuan hi start stop button ti hi ko pui chunga traffic vela tlan khan a brake clutch a brake ringot kan ra wang khan ni automatic in aron in off mai ta chuan clutch ra tlum khan aron eng tengan ti a aron nung vele mai bok ta chuan ta hian AC vent ta om bok ta chang ka ang khop mai hei po hi chuan choi mai chu speaker khata hian om bok ta speaker hi pali oma chuan Twitter aron chom sa boka he ta hian Twitter aron chom sa boka da khan a khop mai chuan ta hian hi infotainment system ni ta chuan
inge om kan chinang Alexa te po oma climate control ti te oma just dial oma gallery te po om vek ani chuan kan en le ang adang enge om adang enge om chuan ta hian Mahindra Mahindra ti te oma chuan Bluetooth video ti vel oma mo chuan navigation application ti te om bok ta chuan an hnuaiah hian hi a volume kha ni mai ta chuan ta hian call lak na kha om ta chuan hei music system ani bok ta ma chuan ta settings khan ta chuan ta hian AC vent kha ron om le ta AC vent po hi hei ta hian silverin arang kal le ta hi hian ati moi le em bok ta chuan noi le hian hazard light hei ani ta hi mizo chuan kan mang la sat em kha ni ta mo emergency hle ka chuan kan man zelang chi kha ani ta chuan ta hian traction control om bok ta traction control oma chuan hian ta hian driving mode kha om bok ta chuan ta hian ama lampang defogger ani ta ama lampang defogger kan ti chuan ama azing check ro sur hnoya tinglai ada thalang pot chuai thinang kha khang vel kha om khang vel ti re na kha ani ber chuma chuan hi traction control an ta hi a ke phiat vak turang chi kha veng ta ni kan tlan chu kong chia nal eng mo kan tlana ap ke phiat vak chi kha kha automatic in hi kan me chuan aron control don ta ni vir vak lo khan mo atok te khan chuan ta hian driving mode om bok ta hi me chuan driving mode oma chuan comfort mode as steering hi rong control ta ni hi hian kan me hian kan ti lo nga comfort mode oma chuan normal mode oma chuan sport mode om bok ta kami zir khan a steering hi aron anemin aron sak thei ni normal apo khan da thei ta mo chuan ta hian AC control na om ta dual zone AC control anti kher ta a chan chu anti zoi do lek nga a chan chu I het lampang ka ve lampang sai ta thu le driver side ta thu driver motor khal tu kha an at tho an du dan kha inang lo ve thai ni pakhat khan vot de window se lama thu hian le lama thu hian vot vak lo window ta se ha khat le a temperature kha a shan ve ve in a du dan tak khan a siam rem thai ti na ni chumo tlampanga hian 20 lo du ta se 20 kal theya chuan driver side ta khan 15 velin mo 10 velin mo lo du ta se ti khan akal a shan ve ve in AC a man thai ti na ni chu chuan memory hi chu khatiang ama AC kan lo da to te ama kan set sa ang vek khan akal memory kan hei hian akal le thei ti na ne chu hei hi anung defogger ni mai ta chuan heta hian hei hemi aphek hi mo hei hi wireless charging port an ta wireless charging a support ti na ni chu mo chuan ta hian USB om ta chuan ta gear hi 6 speed ani ta manual ani ta gear ruk karon nei ta chuan ang lo hi back gear kan ta chinang a fi a thakop mai anung om ho po mo so engen ti ni ti khan alang chiang ta ni a back gear hi a choi chi an ti ang khan ta ti hian tianga ta hian tiang kan choi ze wanga ding veila ma te kan norvak anga chuan ti hian gear number 1 ai pia khan mo ti khan awesome bokani he lampang zonga kan ti thin ang kha ani to lo ta tuna ting hawai chon mo chuan ta hian aron ti moi khop mai ting na hi moi ka ti chi ne atle hi mo adum tle de sa thi moi ka ti ani ke chuan ta hian handbrake om ta ma se top variant a chuan electronic braking system ti vel ho khan a mang ta he tu na mi hi chu alai tak ani wangin an maron mang lo ta chuan ta hian thil da na tur eng mo ku wa mezial eng lo fa shan mo makeup te pon yang khang da na tur khan ta chuan ta hian armrest aron om ble bok ta hian motor khal chu tinwam long rana pe chuan a chuan ti ha dam le zual em bok ani chuan tunai hian a steering hi arodin reps aron rep te kati arodin siam sa ti mayang mo asan pa steering cover vuangai lo tur khan anon ti
hi all sam atha na steering cover vo le ngai hian a boi thak do chuan ta hian control na phone control volume control te phone lak le reject na ti vel te mo chuan le lampanga hian cruise control ti vel ta kha om ta a chuan a chung lampanga hian kan lo kalanga tinglai hi phone rong kala hello tia khatia phone mina ang kan biak te nan lo set theina tur kha ni mai ta chuan ta hi chuan engma om lo ta chuan tinglai hi a light kha ni mai ta a light po eng tinglai hi sunglass holder ni ta ta hian sunglass te kan da thei don ti na ni chumo chuanin lampanga hian tama hian da thalang oma da thalang an on khan da thalang kan hon khan tinglai light te hi alo enga engamo hanin endu mo khoilo kala office door na te hanin toy fai deuh du khan ti hian hi hian ati all sam ni light te ron om bok nen hian mo thakop mai chuan lampanga hian ta hian glove box hi kan en sinanga a thu khop mai nan thu em ai fit ni don ni mai ang fit khat tingan fit ni den ti fit khat chu atling sa a thuk thakop mai chuan rong ni in rong kala ta hian atlele chuan apon lampang sirami ang kan ta hian arong hi azia aron nei tir le ta A7 dan ta chuan han airbag om ta tuna kan hmu lai mai ki fuel info ni ta han lut chinila tuna petrol engma om lo ta ala omina ala kilometer ala tan thei za ta ni chuan anwai mi khu average ni average ti injia 8.0 khu tun mileage ni ma se tuna hi la tharal ni wang hian latlan chua lo ni wang hianin ala claim de wani apangai chuan ni se petrol la fula thun to chuanin average mileage sa hian 16 to 18 ron peang long run hianin 21 to 24 aron pek dan tang pu ni chuan han endela heta hianin drive info aron om le kan du chuanin trip a distance ku atlan enge aron go hati tanga aron chhauna atlan to za tania le a kilometer engine kan start to za tani kon trip a le trip b khachu ai nang renga khu du chuanin tekin nak motor kanan tlanta kanan khalta a trip za enge kan kal na chin chi kan thriat du chuan tikhuanin a trip a khu zero kan zero theita khata khani kan kal na za chi kilometer kha aron lang to mai don ani chuanin adang han en de la fuel info kan te vehicle information chuanin tuna khuanin enge a motora chian do na te omem ti kha enge tuna te po ake pressure queen ang lauta khu en na khani do tamei ta le enge ateya pressure han ai ateya pressure zat le ta hin GPS ombok ta hi ta tang hian a control te da ti khon GPS khu ai infotainment ale atlas tara khona langkop thei ve GPS map ka model aka chuan panoramic ang khan ta hi chu achan ve ang chau ni ta X7 ho bi aka chuan he ta hnung thleng chuan a in hong phei vek thei ni a motor atet ang ai hian a chhung om hi a chikima ti hian an hnung lampa kan lo lut le nga light hi du thu sam lo mai te ka ren ro nom lo ba ka anom na hi an kan ma hian motor pakhat alo ma XUV ama kan review khamo ni wang khan thim do lek mai the ti hian kan lut chi danga nge an don thut na hi khar chi na nga thut na po thut anuang khop mai hei kan het chak mai mo ta hian headrest om bok ta thut anuam khop mai kan het ani ko chuan to chuan thut nuam po ta kala ni hialang karing XUV TXO hi chuan nuam mu tuk long rana a se om don lo ni hi long rana chuan nuam wa tang na them thum ti vel kha chu om kher lawang chuan ta hian leg room kan enanga a leg room hi hei a zau khop fit nga le in chinga kan ke hi
legroom a hian a thalu tuk rengot legroom po fit truk tan pon har salawin nuam sadewin a thut thayang chuan ta hian AC vent kha om le a chuan ta hian AC vent pahnih oma chuan ta hian 12 volt socket kha om bok ta a phone charge na angkha chuan type C oma ta hian phone da na ani ta a tha khop mai a zau khop mai a chung hi ri nine a pon lam atanga en mai a hian a chung hi a zawa chuan ta hian cup holder an ti ta a hi armrest ani hal bok ta a pahnih chuan hei hian chuan a ti nuam khop mai a chuan ta hian car ti mai la SUV sim hetiang segment hawa hian a tam lo khop mai tina hian hei a seat alaya thu tan headrest aron da ve hi a tha ka ti khop mai alai hi ruak huai zela alai thu tan hian nuam lo du lu to ka chu kan soi lang bok ani chuan a safety hi global ka chu ni chi alo ma se bharat a khan ni tro khata khan 5 star ratings kam ho ni a engamo pal om thaya po khan a se view don tina ni chu chuan ta hian airbag hi paruk a choma ma hian ani bo ma hian pa hian le tampang le lampang a hian a chom bok ta a chuan a pillar tina hian hi a pillar nia hei b nia chuan a hnung ber so c ni ta a tinai phaya hian hei tinai a hian SRS airbag aron ti a hemi pang phaya hian a airbag aron pur phei vek don ti na ni chu safety a chuan karte nang deuh khan a thadon khop mai lon na la du tan khan har salote in lon khan an lo boi puisak do thei don chau a chu lon na in lak du chuan eng motor po bolero ama ni mo XUV 3XO ti te Mahindra Thar ti te eng motor po Mahindra company kha chu phone number ka da hian inon in lo ko langa le zo chian du hrim in nei ni po khan a har salawanga chuan tuna mi hi kan wena bi chen na kan nei hi base variant chu amanja ta chuan base variant hi noise sari le singret borwell tangan ni a chuan a top model hi noise sompanga bor chawvel ni a chuan voina kan an ti thok kha du thu sam lo tam tak omanga amaro chu Kemazong initiative na ang chau khan ni wang khan kim chang dewin garon ti the garon ti lo boka chu riat chian du deuh lai ti te in nei ni chuan phone number kan da hian in lo phone anga hei hi chu tiang hian a ome gan ti na ang chau ani chu mo mi a shalote in riat na ang chau ani chu ti kha ni sri mai se engine na hian in chini ron oma diesel le petrol engine ani a tu na kan en lai zok hi 1.2 turbo TCMF PI ani a hemi a hian in a BHP 200 ani a ator ka hi 200 zok ani a ti chuanin hemi lo TGDI kan ti hi oma hi sport edition ani a hemi hi tlem hin tu na kan en na hian ron chakle dewa hemi a hian in 1.2 turbo ro a BHP a 130 ron mangin ator ka 230 aron mangani chuanin diesel a hian 1.5 ani a BHP hi 300 aron ni thunga diesel a hi chuan diesel a hian 1.5 CRDI engine aron manga a BHP hi 115 ani a ator ka 300 aron mang diesel b ka kati zong kan ni Mahindra 3XO kan review na chu chiang le engemo zo na te in nei ni chuan phone number kan da khan in lo call mai don nia clear tu te zawai chunga lom thu ka soye